UPC Puipa Committee vawi 286 na ni 17 March 2020 thawhlehni a neih chuan tunlaiin khawvel ram hrang hrangah Coronavirus Covid-19 hri leng mek chungchang a thlir a. A invenna kawngah India leh Mizoram sorkar pawhin nasa takin hma a la a, ram mipuite fimkhur tur leh invenna pawh a ngai pawimawh a, puipunna pawh huaihawt lo turin ram mipuite min ngen a. Puipa Committee chuan uluk taka thlirin sorkar hmalakna hi tha an tiin an thlawp tlat a ni. Mizoram UPC Kohhran pawhin he hri leng rapthlak tak hi a darh zau zel loh nan leh inven nan theihtawpa hmalak ni se tha a ti a, hetiang hian ruahmanna a siam a, Kohhran mipuiten a theih chin chinah zawm theuh turin an ngen a ni. Tualchhung Kohhran tinte inkhawm dan kalphungah chuan Kohhran Committee kutah dah a ni a, an nin tul leh tha an tih angin an kalpui ang. Bial leh tual chhung tinte chu kan area huam chhung theuhah inkhawmpui leh puipunna thil dangte hun eng emaw ti chhung chu buatsaih rih lo ni se. General leh District level-ah pawh hun eng emaw ti chhung chu puipunna, inkhawmpui leh revival etc. Huaihawt rih loh mai ni se. Mizoram pawn leh chhungah pawh a theih chin chinah zinchhuah programme siam loh hram ni se. Chhungkaw tin leh tual chhung kohhran tin ten he hri hi a darh zel loh nan leh ram leh hnam a lo him a, khawvel a lo dam theih nan a tam thei ang ber lo tawngtai theuh turin leh ni 22 March 2020 Pathianni ah hian kohhran inkhawmah tawngtaina nei theuh turin min ngen bawk a ni. March ni 20 atanga ni 22 chhunga chawlhhmun bial Kohhranpui inkhawmpui Government Complex hmuna neih tur chu Mizoram UPC Puipa Committee rorel bawh zuina in thu leh awm hma chu thul rih a ni.